Rul hi khawi thin e. Rul za chuang zahnih chuang ka khawi fo thin. Zahnih chuang maw? An haw leh zel mai an ti. Hamrik ka nei lawm. E, hamrik rul kohna. Ka ham a, faifuk ang te pawn. Chawngkawr pawn min chuk tawh, rul tuha pawn min chuk tawh. Mahse rul kha an thi zel a ni. E, rul zawk an thi zel a maw? A, rul an thi zel. Keite pawh kha ka hmu ni. A naute kha ka man chak si a. Kha ka man chak kha fein ka han chhun a pui kha. A pui ka han chhun chiah kha. A pui kha mi rawn zuan a ni. Ka hlau ve tho si thingkungah aw thingtuah kan lawn chho a, mahse a zuang thla daih a ni, a thlang kha kham a ni. Ani chu i lung te pawh a leng ve thin khawp ang a. Leng ve tho e, leng mai la tih ngaihna awm tawh chiang lo a. Chanchin hi chanchin hi i ngah khawp mai a, hei rawngbawlna lampang teng te pawh ah teng te pawh chanchin i nei zel a rawngbawlna lam kawngah teng te pawh an sawi. Mite nei chanchin an han sawi ah hianin ih tih dam theihna, zut dam theihna eng te pawh a nei e ih an ti a. Tichuanin Covid 19 lo thleng tur te eng te pawh kha hmu lawk e tih thleng khanin sawi kha a awm a, enge khang kha ih min han hrilh ta che. Lehlamah chuan Vanpa malsawmna hi ka teh teh teng ka la keng a. Ih ka thian te pawh kan hrilh thin a, amaherawh chu an zawm thei lo va, a chhan chu kan unau te kan then leh rual kan zui te in tiang khan thu engkim min fah si a, pal tlang hi a har thin a ni. Chumi kawngah erawh chuan thiam lohna kan nei miah lo va, va tih lui ngawng ngawngna dan pawh kan nei chuang lo a, Amaherawh chu mahni kan inthiar filim nih pawn kan ngaihtuahna hi chu a bang chuang lo va, ih a hnuah pawh kan phone thin a tikhan ni e, a tha khawp mai tih thu bak hi ka dawng ngai lo a ni. Amaherawh chu an rawn haw theihna tur khan tawngtaina hi ka sual rualin ih ka dil ve tang tang a ni. He hun leh ni hi damna damdawi Lalpa min pe teh tih hian ka dil thin a ni. Hemi Covid 19 damdawi maw? Chu chu ramhmul damdawi hi pahnih min pe a, chu erawh chu ka kalna apiang hian ka pe a ni tunah hian i kalna damdawi te pawh tiang khan Chuan hei thin lian damdawi te, latla damdawi te pawh ka ka chawh zel a ni. Pem dam thei lo ang chi ah te pawh an hria ang a, ih ka thian ka kalpui te pawn tunah chuan an dam tha tawh e tih thu min rawn hrilh a, ka lawm lutuk a keimah pawh hian marawh chu kal leh zelna turah pawh hianin ih mi ta tana Ka tana nun tha lo chu ka hmang lo vang tih hian ka nun hi ka la ngaihtuah fo a ni. I an ni an that theihna tur ni chuan ka nunna pawh hian chan rawh se tih hi ka thinlungah hian a la lian ber a ni. Chu chu ka ka sawi a ni. A ni maw? Tin, nangmah hrim hrim pawh hi pian tirh atanga dammawh hritlan satliah eih pawh la tawk lo, na chhawkna mum khat pawh la ei lo ni hian an sawi che a. Ka la ei lo. E, thei a. Jackson te, heng syringe ka bana luh te, drip an ti nge hei bur var an khai tur te ka hlau avangin doctor kan ka luh ve chhun ka pumpuina avang khan emaw e hei pumpuina min ti ta, ka pum rawn na tur ka inkhawm kha chuan Kan hawng thla i damdawi min phur chho a, ka pumpui i pumpui na a ni hi min tia, drip min khai dawn kha ka zai chhum mawk a ni, ka zai chhum pawh a ni lo, keimah khan ka seh chhum a ni ber, chuan ka zai ka ka seh chhum kha ka in ta vek a ni, doctor pain i enga tinge i lo seh chhum, engah nge i lo in min tia, E, ka in ang chu, ka bana Sirina luh hi ka duh hleinem ka ti ni. Chuan chutah chuanin ka chhuan em em chu Pakap Thangpui hi ka chhuang tawp a. Mutih var leh thinghmarcha ei la, i dam ang. Chuan pan hnah leh pan hnah kha chhusawm la, pan hnah leh tih hian pan hnah kha chhusawm la, a kuang kha chho zawng hian hrut la, vawi a awm lo, hrut la, i la tlai thin lian te zawng zawng a dam tak ni te. Vawiini thlengin sawmkua pakua ka tang khan thin lian leh la tlai ka hre tawh ngai lo a ni. Ka dampui Lalpan mal min sawm a, a tawng pawh kha Lalpan mal a sawm a ni tih hi vawiini thleng ka hria, min hruaitu pawh a la ni. Pathian hruaina i chang nasa hle mai khang i eng hmuh te i khang deng te pawh khan la hruai zel che pawh a nia tin i zin kawngah teng te pawh harsatna chi hrang hrang lo thlen pawn a awlsam te te in i Enge i solve zung zung mai zel niin an sawi a, Phaileng leh Kolasib inkar i zin chanchin vel te engte pawh an sawi a, enge rents engzah nge a pai tih i pai tih te maw i khatiang vel te engte pawh kha. Rents khatiang kawngah chuan ka pai lo va, amaherawh chu ka haw kawngah hian chhuan man ka chawi ngai lo a ni. Chu chu Lalpan mi hruaina ka kal lam pawn chuan man ka chawi ngai lo a ni. Aw ka scooter in. Scooter chuan kan kal thlai kan pa fa in kan pa fa Lalremhlu leh Lalremtlin ka hruai a, kan haw lam pawn chuan man chawi miah lovin West Phaileng hi kan rawn thleng thak a ni. Ani maw? Ka lawm khawp mai chumi kawngah chuan Lalpan anmahni pawh malsawm zel se ka duh a ni. A ni maw? Ih Pathian malsawmna pawh ih dawng nasa hle mai tichuanin khan nisin khan kan han in zawt tawh a ih ghost hunting kan tih teng te pawh kha i ti ve zuaiin kan hria khangah teng te pawh khanin eng nge tawn hriat te i nei em khatiang lampang te kha. A tawn hriat neuh neuh chu maw? Dap dap lui huai. Amaherawhchu khang kha A finish in hre dawn tang se mi tam tak hian mut theih loh nan leh awm hrehawm nan an lo hman thin avangin ih ka hek ve thin a ni. A chhan chu kha ka duh ber lo a ni. A chhan chu he thlarau sual an tih ang chi te hi mihring atang ngei ngei pawh hian awm thei a ni a, inbumna thil te pawh a lo ni thei a, inbumna thil ni miah lo te pawh ka hmu hmuh rawh chu, amaherawh chu khang kha ka tihchhuah vek hi a thiang lo va, ka sawi tawp ang a, khang kha hmu ta ang se vawiin thleng hian mi tam tak hian khawlai len theih lohna leh zan mut theih loh nan te an lo hmang theih avangin. I hmuh ang a chu maw? Chuvang chuan thil hi tih chhuah vek hi ka duh lo a ni. Chuan keimah pawhin ka hek thin a ni. Le hei kha a tir lampang khan kan han sawi a, i sakah te kan han tar lang a hei. I sakah sa engzat nge i kah tawh reng? Ka tleirawl te te atanga ka chhut hi chuan sa hi 74 chu ka kap ve tawh a. E khei a, a chi mang lo Kum saw nih chu a. 11 ka ni atang hian sa hi ka kap tawh a ni. Chuan 13 ka niin nghal mal ka kap a, ka pa hian a ring lo a ni. Amaherawh chu kan va en a, kawng sirah ka lo dah thlap a, chu chu zing dar kua leh minute 45 a ni a, Teirei khaw hnaiah khuan a ni. Chuan sakhi kha dar sarih leh minute sawmah ka kap a, chuan kawng sirah ka dah thlap bawk a. Chuan chung hun lai chuan Mahajon an ti thin a ni. Mahajon chu enge Mizo tawngin sawi dawn ta ila i mi hausa pa fapa tihna a ni. Mahajon Bisala an ti ta a ni. Chuan i ka kap thlap a ni. Kawng sirah ka dah thlap mai ka pan engtinge i hnuh zawh te min ti a ni sanghal pawh. Chuan ka pa ina sa kah reng reng hian kekawr kan ha ngai lo va, kekawr te nen. Tawnzau pawh ha loin kawr ruakin kan tlan thin a ni. Hei Pu Thlana tuikhuah te sa enge sazuk a kah a pahnih a kah pawn i kawr ruak Hlirin kan tlan a, kekawr te nen kan tlan dun thin a ni. Ka pa hian min hrem hrehawm khawp mai marawh chu vawiin thleng hian i ka tan hian i enge tuar chhelna min pe a, ka pa hi ka ngaisang em em a, tunah erawh chuan ka pa hian min boral san a, saka kawngah erawh hi chuan A tan hian nung thei lo mah ila, i nungcha te hi lehlamah chuan ka khawngaih ve lek lek tawh thin a. Ni maw? Ni e, kha sawmsarih leh tih chuang i kap tawh a, a chim ang lo chauh. Tunlai angah phei chuanin. Lehlamah chuan a ni ve thei ang. Tin, ramsa velin chhui teng te pawh hianin an ek atang teng te pawn i chhui mai thei niin Ih an sawi a, a ek thar lam deuh te hmuh chuanin a chhui chhuak zung zung mai an tia, eng nge kha ti ang kha Ni e, lehlamah te chuanin an e a, a hetin an kal a, an kal ang tang khan an hnuk an chhui a, chuta tanga an zun kha tiang a hrim thleng khanin kan hnarah te a lo cham ta maw, khami kha kan va ti zel a, mahse An rim kan hriat, an zun rim kan hriat atang chuan an hla lo tih kha i nangmah pawh an ngaihtuahna ngam vel a, i an hla lo tih kha An han sawi zel danah phei chuanin tak tak a ni em kan hre lo, hei kan inzawt a engmah sawi hreh a sawi hreh chu i neih kha chu inzawt kan inzawt lui dawn chuang lo va, i Sachek siam mai deng te pawh i awlsam khawp a an tia, saza ek thar lam te, vahrit ek thar lam te hmuh chuanin a chawfun a thet a, hmarcha nen a chawk mai zel e an ti eng nge tak tak a ni ang hang te kha. Nia lehlamah chuan mi in proud takin min lo sawi a, amaherawhchu vahrit ek te hi chu tul upa kan hun lai atang tawh khan an fuk I kum tleitluanna ang chi maw? An lo fuk tam na erawh chuan an ek hi an lo rut a, sachek an siam thin tih te kha a ni a. Vahrit erawh hi chu tunah pawh hian a pum pawh hian nei ul a, a ek hi erawh chu a pumpui pawn chhung ul a, chhung ul a, sachek tui tak a ni. Sachek dang zawng zawng ai hian a tui mah a ni lo maw? Inti ang. Ti thin e. Hei tih hriat ve tur a nih chu vahrit ek thar lam te ramsa ek thar lam chu chawh ve hmiah mai zel tur a nih chu kan lo zel a ih lasi tena an hrilh che tek te pawh a ni kan tun ah hianin in la inzawl reng em hei i khawsa zia ah hianin i i zawl duh hmel ka tia kei i ram lamah te hianin thang bo leh vang chak ai ka chhit lawk dawn a tia bo vang vang a. A rawn haw a, chakai tam tak tak nen hian a rawn haw leh mai zel a, an ti a, eng nge aiawt awmna ang zawng te ang te pawn a hrilh thin che nge engtin nge. Tiangkawngah chuan aiawt hi min an lo chih a, min an lo chihna reng reng ka lut ngai lo va, min an chih lohna ram hi Anmahni hi min hmuh tir vek a, an chihna ramah hian a lian tak a awm lo vang a. An chih lohna ramah hi chuan lian tak tak ai fiar te pawh hi a awm ang a. Chumi ramah chuanin duhamna thinlung hi pu lo turin min duh ni. Lasi chuan maw? Aw, lasi ni lo. Enge? Lasi ka ti phal lo keimah ah chuan. E, a hming te pawh nei ang a. Lasi ka ti phal lo. Keimahni min hruaitu hian. Chuvang chuanin mi chuan mi tam tak chuan Pathian thu awih thei lovang pawh min ti a ni. Mihring takin. Marawh chu Pathian thu awih an ni ve tho va, zawl nei. An ti ve hial thin a ni. Lasi te chu maw? Umm. A chhan chu mihring nun ti chhe vek thei an nia, ti tha vek thei pawh an nih tho rual khan rinchhiatna avang kan nung tawh avang hianin an ringchhia. Marawh chu thil tha min pe theitu pawh an nia, marawh chu anmahni kha va rin tur an ni lo. Chumi ah chuan nun nei ila ka duh a, anmahni kha va rin a, I nun va inngah tur an ni lo. Anmahni kha chu kan mamawh min petu turah ngai ila, nun tha, nun tluang taka kan nun theihna tur nun kha nei ila ka duh a. Anmahni in nun chuan i khua leh tui chhungah hian i khawsa ngai lovang. Chu chu Ramah ka hrilh ang che. Ramah chet tlat deuh char char a ngai ni maw? Aw, mi a angin i awm a ngai tawh ang. I ei tur erawh kha chu changpat te ni tawh ang aw. Aw, zurui ang ten a hruai thin a an tia, chung ten te pawh chu lasi lo hruaina vek che ni maw? I i zu in amaw kan tih te hi lasi lo hruai vang che lo ni maw? Kan lo hre lo Ka hle sawi mai. vek thei lo hemi kawngah chuan He maw? khawpang chu maw? Ni Ka e. sawi thei lo ka awm dan hi, amaherawhchu engin min hruai fo thin a. Ka te te tang hian thia tho leh ka ni, ka inti thin a ni. Ka nu te ka mut nan tap a, kei rawh chu khitah khian ka awm, ka hmu. Marawh chu i chhuk leh a ngai ni. He ramah hianin hriselna chi tin rengin i khat ang a, Ka thu erawh chu i i hruai a ngai a ni, min ti a. Mahse, vawiin atang ka hruai thei lo a. Amaherawh chu ramhra, ramsa te hi min pe tam a ni. Sazu, sava, sakhi, sanghal, a zawng a zaiin kan pe lo ang cheng a. I duh hunah min dil la, kan peng che min ti a ni. Hei hi Sanghnih leh 16, 17 nge ni kum hmasa hmasa leh kan chhuah hma kha. Kha mia min pek Rinsanga huanah Sanghnih 16 kuma mi pek a ni. Chuan hemi a rawn chhuah rual hian sanghal a lo kal a, saza a lo kal bawk a, chuan hei hi ka hnuaia a rawn awm avangin a zang ruah ka kap ta a ni. A bak chu i dil lem lo mi hemi bak chu? Dil e, mi pe reng alawm. E, chu a chung vel chu a dang chu. Ai, an an lu leh an eng emaw reng reng hi ka dah lo pakhat E, ani maw hei hi a sial deuh bik vangin. A chhan chu hei kan. Chhungkua. In nu ti tawh mai ang. Lasi ina a pek deuh bik che nih vang chuanin hei hi i dah deuh bik tihna a ni maw? A Hriat ni reng chuang nan lo ang e. chi deuh. Hei lo pawh ka dah thin a, amaherawh chu ka nu ka pa te hian dah lovang an tih avangin ka paih zel a ni. A ni maw? Ngalmal pawh ni se ka dah ka paih zel a ni. A ngho erawh chu ka dah thin a, ka nauten lo kal hian a ngho ten la chhuak a, tikhanin an hralh leh a, kei erawh chuan sumdawn nan ka hmang ve lo a, hralh sumah pawh ka hmang lo a, hei erawh chu ih kan voh bik teh ang ka kap leh tawhin ka ring lo. A chhan chu anmahni sa hi ka sa ve tho an nih avangin ka duat tawh dawn ka ti a, rannung reng reng hi Hemi atang hian ka khawih ta lo hrim Ni maw, hrim mai ni. Sangni 70 tang chuan maw? An mahni. Ai, Sangni 70 in lo, Sangni leh 60 atang khan ka khawih ta An lo mahni hrim ran hrim. vulh ang a nih vang chu ni lo duat pui tihna a ni maw? E, in i la si nen pawh chuan in inlei chinna i tha. Thil tam tak hi min la pe tunah hian ka kalna apiangah ka tluan pawh hi ka la ring. Ani chu ni ei chanchin insawiah khan in pan a mai lo tak mai i nih zia kha insawi chinah pawh khan an lang a, ih Burma ram te lo han fang tawh a, chutah pawh an nula hmel tha mi nupui ei lo han nei zat mai a, tin ih i sawi chinah ih nge covid 19 lo thleng tur thim lo thleng tur i hmuh lawk chungchang te tin a damdawi a pek thu te aw khang peng te kha tikhan kan han ngai kha a ni a, ram lamah pawh pan a mai lo tak mai a ni a, hmanlai ang te phei chu ni se chu thang chhuah pa ih ni awm tak te pawh i ni a, ih i aw te pawh chhang deuh lak reng ka ring a, ih sa sawmsarih leh tih vel kha chu hla do i cham deuh reng mai ka ring a, ih hla do an cham khan an au deuh rawih rawih thin a. I aw hi speaker aw ang deuh hian a chhang lak reng mai ka ring a khati zat zat sakap kha chu marawh chu tun umm tunlai hunah Ka tinga 2020 khan 2020 nge 2019 nge khan rawngbawl ang ten kan chhuak ta 2021 April nge May thla khan nge ni Khumi i Mamit thlang atang khan Boruak ka hriat avang khan ka haw dawn e ka ti ta, ka haw chho ta a ni. Ka thiante pawh haw ang u ka ti a, marawh chu rawngbawltu nihna kha an ken kaw avang khan kha mi ni ringawt lo khan haw hi a ngai a ni chhungkaw tan ka ti a, mahse an thei lo va, marawh chuan tan khan ka tawngtai ngat a tah pawh ka tap hial a ni. Covid lo thleng tur a nih leh Pu Hruaizar hei chanchin an sawi thenkhatah Sawnglai Dampui ram te Dampa tih vel te Lai Bedau Tlangdung tih vel a i chet dan te khatiang a kha enge a ni a lang in sawi theih chin ang Nia, kha. Hei chu sawi vek chu har anga Amaherawh chu Dampa hianin vawi tam tak keimah hian ka lo riak tawh a, chhawr pial tlangah te, Pathlawi lunglen tlangah te, Sairukherh leh Chempui keng ten tun hmaa forest in sai an neih lai pawh khan naupang te kan ni a, amaherawh chu ka lo riak fo tawh thin a ni. Chu ka riahnaah chuanin Min hruaitu hi awm ang hian ka hre thin a ni. E, riak rawh, riak rawh, naktukah chuan i duh zawng sa i hmu ang min ti thin a ni. Vahai te, tawllawt, bullut tih thleng khan ka perh thla thin a ni. Ka nu hi ka theih tawkin sa leh khatiang chi kha chuan ka pe ve thin a ni. Tun hmaa I sahrang, mi hrang an lo tih thin ang deuh khan ka nu hi sai ka pe thin a ni. I kum 13 vel bawr kan ni a, sakhi te, sanghal te ka lo kap ve tawh kha ang hun lai khan i darkuah chhuak ang ka tih chuan sakhi kan kap ang ka tih chuan kan kap thin a ni. Chumi hma kum 11 ka nih kum chuan Lasi hian min lo hruai tawh a, marawh chu ka ngaizawng duh miah lo a ni. Upa in tiang khan min lo hrilh a. West Phaileng tlangdung hemi hydel project an laih hian i electronic ah te ka thawk a, chu electronic a ka thawh pawh chuan bulldozer ka khalh ve a ni. Sawmi sang sanga an tih avang sawn ka khalh a ni, Pu Zakam lo fapa avang sawn chuan i aw handyman ka nih rual khan nawr rawh le an tia tut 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 a ti thi ta daih mai a, bulldozer hian kawng te ka nawr a, chuan sakei te pawh kha ka hmu ni, a naute kha ka man chak si a, kha ka man chak kha Fein ka han chhun a pui kha, a pui ka han chhun chiah kha, a pui kha mi rawn zuan a ni. Ka hlau ve tho si, thingkungah aw thingtuah kan lawn chho a, mahse a zuang thla daih a ni, a thlang kha kham a nih vang khan chuan sakei naute chu man ta chuang bik loh chuan tunge pa pakhat pa lo kal a, Silai rawn keng a, ani lah chu ka hrilh a, ka pu tah khan sakei awm a ni aw ka ti a, a lawn ta daih mai si thingkungah khan a silai kha min pe a, a mu awm bawk si lo a, kah thei bawk si lo a, chuan a hnuai khan au au a ti reng mai si, kei ka chhuk tawh, chapal nen ka invawh kan invawm tawh, ani lah chu tlan chhe tawh, umm ani hi chu tih chi ni lo hi. Hei hi chu kan hma ni lo tih khan min kalsan ve ta mai ni. Chuan haw lamah khan ka electric thawhpui te khan ka t-shirt zawng zawng kha ti hian ti hian an pawt a, a ka nghawng ka nghawng pawh kha hemi kawr ang chiah hi a ni mai hnuai lam ang chiah hi aw i a nghawng kha a nghawng leh hemi lu kha a in ang tawh lo hrim hrim mai ni. A nghawng leh hemi kha aw engmah an tawh lo. Tikhan a zau ta vek mai ni. A kawr pawh ka nei tawh lo ka ti a. A tuk leh lawkah chuan min rawn lei leh ta a. E nang hi mihring pakhat chu ni min ti a ni. Ka kawr nghawng a zau zauh dan chu he lampang ai hian a zau zawk ka ti tawp ang. He lampang hi chu kawr ban pawh kha awm tawh lo hrim hrim a maw? Aw, ban a nei tawh lo hrim hrim a ni. Hei hi i an hming te pawh ka la sawi vek thei a, marawh chu sawi vek kha nuam chuang lo a. Pakhatnaah chuan ka sawi ang Pu Zuia, SA a ni. I tel lo chuan kan kal thei lo ti ti hian mi pawt tawh. Ka kawr hmang kha prit a ti tawh mai sia, helai thuina zawng zawng a prit a ti tawh mai si. Chuan umm khati min pawh chuan i kan kal thei lovang, a kalna kha en miah suh aw ka ti ni, an zuk en kha thing bulah kan hmu leh dawn ni ka ti ni, thing bulah kan hmu leh ta chiah. Mahse tawng upain za ngai za ngai min ngaidam rawh aw kan thiam lo a ni ti rawh an tih kha ka hriat avangin ka ti ta a ni. Chuan An ni kha muang changin tikhan pathum khan an liam thla leh ta a ni. Chuan ka lawm lutuk a, chuta tang chuan rei vak lo ah khan hlim deuh kan haw ta a. Marawh chu a hnu rei vak lo ku i thla khat thla hnih vel ka thawh atang khan Haidel atang ka bang ta a ni. He Haidel ah te pawh i thawk tawh tho va. Electronic ah te pawh skill one te pawn ka awm tawh. I ka bang a ni. I skill uar a kamna chhan chu Lalnunmawi ai ka ni a, a sawk sing a sawn min lo hek reng a, skill uar ni reng chung khan i Sangriat an lak khan MR in zasarih sawmnga an lak khan zakua sanghnih sangthum an lo lak khan keiin zariat zakua sawmnga ka la ta. Skill uan chuan thavang a. Khang zawng zawng ka vawiin i thleng hianin ka thinrim a ka lungawi lohna avanga bang ka ni a. Presbyterian kawmchhak West Phaileng Presbyterian kawmchhak an khawih khian Biakin kawmchhak an khawih atang khian ka bang ta hmak a ni. Ruk an ru nasa si a. Chungah chuan thil tih dik loh zawng zawng ka duh loh vanga bang ka ni a, i thil ruk leh khatiang chi kha ka nunah hian a awm lo hrim hrim vawi ni thleng ka ni a, i mite tanpuitu ni aia thil ti chhetu ni ai chuan i ka nun hi hlimin leng rawh se tih ka duh avangin i aw ka bansan tawp mai ka hna zawng zawng PHE ah te PWD ah te pawh ka lo thawk fo tawh thin. Si, silai kengin ka lo vak fo tawh thin a ni. Lasi te pawh kan inhmu fo tih kha. Themthiamna kawngah teng te pawh hian a neu lo viau vel tia i he enge scooter atangin helicopter siam a tum mah mahse bungrua velin a daih loh avangin a siam lo tih vel te pawh a riva a awm a enge khang te kha tak tak a ni em? Helicopter ni lovin motor body ah engine hi awm lo sela. A fur fur rawt engkim hi awm sela timing chen atangin ka siam thei tih hi vawiini thleng ka la chiang a ni. Ka chiang a ni Burma ah ka han kal a. Ngawr aw lawk kan lo pawt thlir tu te pawh in kha khatiang ang kha khatiang anga thiamna ril nei chu helicopter teng te pawh siam thei tura enge I themthiam a ni a, chuvang chuanin sponsorship lampang ah te engte pawh i a tih thei a ni. Khatiangah khanin helicopter kan duh chuanin a part lei sak mai tur a ni chu kha kha kan rawn sawi zau lawk tur a ni. Chuan a nih leh thlatlai nichin a eng lovah khan lut leh lawk ila lasi ah bawk khanin lasi lam ram lampang hi kei ngaihthlak nuam ka ti a, i Rul tleng te pawh khawi thin a, i rul chi hrang hrang hi khawi a, tlaiah hianin a ko khawm leh vek zel a, zingah chhuan te tak tak a ni em khang te kha. Rul hi khawi thin e, rul za chuang zahnih chuang ka khawi fo thin. Zahnih chuang maw? Amaherawhchu ka pain nawng sawhnawh ten awm a, thisen hip mi an ni. Tiang bawk khan rul hi thisen hip mi a ni a, thisen far khat lek a dawt pawh hian rul hi a hlim em em a ni tih hi an nun knowledge ah hianin kan hre miah lo a ni, mihring hian kan zirna chu thiam lutuk a ni, marawhchu rul hian thisen far khat an dawt hian chakna pahnih pathum an nei phak a ni tih hi ka pa hian a hria a ni. Amaherawhchu nawng sawhnawh an ti ang che min ti a ni. A lehlamah chuan a dik khawp mai. A ni leh khang min chhuah. Ka rawn zawhna lai takah chu a ko khawm leh Tin, an chu a chhuah a, zing karah zingah hian a chhuah a, tlaiah hian a ko a, an rawn haw leh zel mai a an ti. Hamrik ka nei lo. E, hamrik rul kohna bik maw? An bulah ka ham thin. Nitinin ka ham a. Faifuk ang te pawn ka ti thin. Lo atangin a ko khawm leh thin tih atang khan a ni. Nge. Nia rul te chu hei aw rul rul zahnih chuang a kha zinga chhuah tlaiah a koh khawm leh mai zel e an tia ih chulaiah chu engtiangin nge i koh khawm thin le rul zahnih chuang a. Koh khawm dan hi inang vek lo a hei vai inan koh dan chu in hriang a Phenglawng eih phenglawng han ti mai la, heti ham rik ang chi ni ta, keini angah chuan faifuk te pawh ni mai thei a, chuan thil khawn rik emaw thil nawh rik emaw an hriat reng ang kha, hetian thil nawt ri char char ula, chu chu nitin in lo ti nih chuan an hre lutuk a ni, Ui te pawh ran dang te pawh hi kan kan koh thana dan ang zel hian an lo nung thiam a, ran hi i zilhfin thei lo hi an awm lo a ni tih hi ka chiang tawh a, tunah chuan ui te pawh zual ko turin intir nih pawn an thei a, rul te pawh chutiang chiah chuan rul hi ka lo khawi tawh ni, i ka pa hian nawng sawhnawh an ti ang che chhuang. Bawia a ti a. Chawngkawr pawn min chuk tawh, rul tuha pawn min chuk tawh. Mahse rul kha an thi zel a ni. E, a rul zawk an thi zel a maw? A rul an thi zel. Mak ve. An meat ka ei zel bawk. An thi an meat ka ei zel. Chu chu rul meat ei chuanin rul chuk chu rul chu an thi zel tihna a mi? An thi zel ni lo, an thih hnu khan an meat kha ka ei zel. An sa ka ei lo. Chumi ei vang chuan a mi an thih hrin. A ka hre bik chuang na khami kawngah chuanin khami hrim hrim kha chuan meat chu ka ei zel eng rul pawh ni chu ka ei tawp mai ni. Lasi hnathawh vel te pawh khan i pha vek ang a anih chuan. Chu chu sawi thei a ni lo a, amaherawh chu rul meat hi damdawi pakhat chu ni ve tih hi chu ka hria a, sa thleng pawn i chuvangin rul hi rul a nihna avanga ten te pawh kan la awm mai thei a, amaherawh chu tinreng damdawi a ni tih hi kan hriat hi ka duh ve a. I rul lo te pawh thlai hringah te pawhin damdawi tak tak a awm a, hei hi hmu chhuak tur erawh chuan dikna, rinna, thuawihna nun hi a pawimawh a ni tih hi ka sawi duh a ni. Aw awle e a bengvar thlak hle mai chanchin insawi tak tak chu i pana mai lo tak i nih sia kha kan han ngaithla a, a thlirtute pawn ngaihthlak nuam bengvar thlak an tih viau ka ring a kha. I sum leh pai nei deuh tan phei chuan helicopter te pawh i order theih dawn niin a lang a, hei chutiang khawp a pana mai lo i nih zia kan han hria a, themthiamna kawngah teng te pawh i chi 12 lai mai themthiamna a nei e an tia. Ih enge chi hrang hrang kut them thiamna nei hi an tia khang teng te pawh kha ih enge nakinah kan la in zawt zel ang a tichuanin ih tunah hianin enge nang engtiangin nge ih inkhawsak chhungkua te in dinhmun chhungkaw dinhmun te kha tih ang teng te kha min hrilh thei em? Kan ber ve khawp mai a, kei hi chhungkua mipa Thawk thei ber awm chhun ka nia, nupui nei lo ka nia, ka nu kum 75 hmang mek leh ka nau kum 30 leh tih vel bawr hmang ka awmpui a, ka tu ka fate hi paruk an ni a, chungte nen chuan pakua kan ni a, amaherawhchu Pathian khuaihna zarah Ama malsawmna zarah te, khawtlang then leh rual unau te zarah ei leh in te kan la tih pawh ka ring. Amaherawh chu keimah hi mi fel famkim ka nih loh zia leh mi dik ka nih loh zia chu an hre vek ang a. Amaherawh chu chungah chuan ka theih tawkin khawtlang leh ram leh hnam tan chuan nun hi ka tum ve a, ka nung thei lo nih pawn min hrethiam sela tih hi ka ngaihtuahna a lut a. Ni, ka theih tawkin Thawh chhuah hi chu ka la tum ang. Amaherawhchu, khami chi 12 tihah kha chuanin keima thu awm lova aman finna leh thiamna min pek a hi rawh chu ka keng kawh reng ang tih hi ka thinlungah hian a thi lova. Amaherawhchu, a ti boral theitu tur leh a ti i chak theitu tur pawh amah tho a ni a, chumi ah chuan nun kan nghah ngam loh chuan kan tan pawi a tling a ni tih hi ka thinlung a lian ber a ni. E, ropui hle mai. Tikhanin i thirtute kha Pu Hruaizela chanchin kan han ngaithla a, hei a sawi ang khanin chhungkua i berh ve tak mai i Tun dinhmunah a insawi ang khan an ni a, hemah hi chhungkhatah chuanin pa ber eizawngtu an ni a, a nupuiin boral san tawh a, tichuan a fate pathum leh a farnu fate pathum tichuan a farnu leh a nute nen chhangchhe tak maiin an khawsa a, aw pakua an khawsa a nih. Chutih chuanin eizawnna a dang em em an nei lo va, lo te leipui te an nei a, tichuan tiang chuan sum an la lut ve thin a, khawtlang mi te an tha a, khawtlang hruaitu te te duhsakna te an dawng a, tichuan tiang hianin an han khawsa chho ve zel a ni a, chungah chuan. Kha chanchin a sawi ang khan ih heng a themthiamna kawngah te engte pawh ih heng pheikhawk siam tih te, pheikhawk chhe siam tih te ih tin ih nihliap chhe siam tih te tin hei washing machine chhia tih ang chi te khatiang ang chi thil khawl thil hrim hrim hi siam theih loh mang a nei lo a ni. He chu laia chu a chanchin lo ngaithlatute chuan Ih hei channel kal tlang pawh hianin chah pawh chah thei a ni, amah hi ih a dawr thei a ni, ih tin khatiang siam tur kan neih chuan ih a pan theih reng bawk a, tin amah pawh hi a koh theih reng a ni tih te kha kan sawi tel duh ni. Enge hun tha kan nei anga kan la inkawm leh zel tur ah ngai ila, tun atan chuanin i duh tawk tawh phawt mai ang aw. Nge i chungah pan malsawmna tam tak thlen rawh se. Amen. Lo awm e.